Gas cylinder kan tih ang chi a rih zawng hi kg 16 a ni a, a chhunga gas awm hi kg 10 a ni. Hetia han tih pawh hian hei a zang viau mai a, hmeichhia awm nem zawk tan pawh hianin ken vel hi awlsam khawp mai a, hei tukin zingah hian Suak chhunga gas agency ten min rawn entir a, kan lo bel chiang mek a ni. Tichuan a thatna kha han nang han sawi thiam che aw. A thatna chu a hmasa ber chuan a bawma hi a zang zawk a, chuan rust proof a nia, explosion proof a ni bawk a, chuan a chhunga a tak awm zawk zat hi heta tang hian a en theih zel a, hetiang en thingin a awm a level a kha heta tang khan a en theih zel a, a hnungah tlemin light in dang a, chuan a tak awm zat a kha a en theih zel a. Aw, a thatna te pawh han ti ila, hei tunlaiah gas buk tling lo hman zawh a awl khawi ang aw ni an ti ching pen a ni an tih ang chi te pawh a awm thin a. Amaherawhchu chu tuna sawi ang khan tian hei gas thlen chinah kha tah hian a lang tlang vek a ni. Tin, tui kha an lo thun a nih chuan tui kha khutah hnuaiah a tla thla dawn a, a hriat em em ta a. Tin, rust proof han tih kha kan hrethiam vek lo maithei a, hei thir cylinder chu a tui ek sam em em a ni. Han put vel pawn kan kut te sen luah mai a khatiang kha hei hi chu a tui ek ve dawn lo a ni. Tin eng emaw vangin lo alh palh se a puak ve dawn lo. A bura hi eng nge ni i eng nge plastic a nih avang khan a tui ral mai dawn. Khatiangah pawh khanin a him em em a ni tih laiah kha A tuni zing hian kan sawi duh a, mipui ten zau zawk a, heng hi kan hmel hriat a, kan hman tam kha a tul a. Kei chi sawm lek a nia, a tlem awm em mai, hman chhungah rei lo em mai kan ti ni mai thei a, khatiang zawng a ni chiah lo, kan hman zawh kha chuan kan buk zel ang a, tin phurh vel put vel kha a awlsam, khatiang atan te, tin inchhungah nu ho tan pawh han chawi lawk lawk te kha a awlsam em em a, cylinder hmasa zawk kan tih te kha chu a kan la hmang tho ang a, amaherawhchu mipa tan pawh a bur khat phei kha chu. Tih fe a ngai a ni. Heng te chu hei ti hian a mawi te pawh mawi zawk a han en reng reng pawh hian a changkang viau a ni. Umm.